tun tum chu khawvel mihring damreina ram pangate kalo sei don ani video hi rei don lowa milo enzo saksham turing khoi nagaron dil tak me ani e pangana Italy chengte atlang pui kum somret pali velan dam thleng tlang puya achan ber ni oma lang chu choshi sel tha entirnan Mediterranean diet kan ti ho sangha thaishing olive oil le bread te ang chacha le shi sel nei thino pang ni mai pi alama Italy no hi chungkua ha dam taka hun mang ho thin ania chu mai ba ka kea kaltam hi angai pui mo le ni dalang Polina Hong Kong a cheng te hi tlang puin kum somre panga velan dam thleng tlang pui thina achan bernia lang chu choshi sel tha entirnan su thing pui le seafood hote an nei tam hle ani chu mai ba ka an healthcare system thatwa tele abik takin kubu palampang ho chuan taima takin ni den extra lak thin wangle Hong Kong a cheng te hian kubu palampang chu an chung te bula an cheng tlang puya hei hian an thin lunga chakna tam taka pe thin ko kani pathumna Singapore cheng te hi atlang puin kum somre panga vel chuan dam thleng tlang pui thina he hi achan ber nia lang chu an thiang hlun wangte healthcare that wangte le an thil thisel ei thin wangte ani a heng an thil ei thin tlang pui te chu thai hring theile sangha te ei tam mai ba ka extra ran lang na san wangte ni bok Japan ni so hi atlang pui kum somre panga vel an dam thleng tlang pui thina he hi achan ber nia lang chu an ei in le wanga ni a sangha pu le green tea te hi an eina sa hle a chuan an taksa po tilang no pangre bi kem ema abikin Okinawa a cheng te phei chu kumza bor vel te po an dam thleng thin ani pakhatna Monaco cheng te hi atlang pui kum somre pasari vel an dam thleng tlang puya Monaco hi ram hausa le ram liam vak lawania hetia khawvela mihring dam rei ber an ni chana lang chu an healthcare thate em wang ania an diet hi Mediterranean diet ang tho kha ania hemi rama cheng te hi mi om thei an ni deuh vek awang hian chu thatak le hrisel na lam in kol na chu a tha thei ang berin aning ngai tu thei zela chu mai ba ka Monaco hi ram fai takania crime rate po aniam hle he rama cheng te chu ri ru ha dam takan nu thin an ni awang hian he rama cheng te hi an dam rei ni in lang video dang hmunom tak taki hmu zel theina na sira like le hnuai subscribe kamilo me sa kamilo share sak bok turing khoina karon dil tak meu ani e